Voin hi July ni riat sang ni le som ni panga thole ni ani a nimin MSU Kawng zo chungchanga Education Minister puwanal thana aron tong chuake sarkar masa ten rum sari lai an extend saktoa kini chuan tunai hian so cause notice kan pevekto ti in thilom zia soin sarkar masa te thil ti dan asoi ta piep mai le sarkar masa te thil ti diklo nge ZPM sarkar ti diklo I han ngai thatiang Al bisaurang sampai quality education di apa? Tu diwali an qualified teacher di Malaysia. Cucu bisa sudah cuma dia kata dia kaya lawan ni. Qualified kan tangan omlaya qualified law. Jadi tu anda mengikat lagi kata dia lawan. Quality education di apa itu bukan sampai dia. Qualified teacher di proses. Not qualified assistant professor. Sampai dia cari meta hi. Parang tuan. Aku ni bukan assistant professor. Sampai dia cari meta hi. Pu chairman, hekan minister teh pumarole, pute teh headquarters sa kan how to teh. Voina kal khom zong teh cibai ka buk chiwa. Voina kalau din chua chan hi in thei re roing karinga din chua ngai ta hi apoi ka ti khop maya amaro chu ZPM asokar thei na ta na thei top chu tu te helai local khom te hian thu tak kan thria danga in ka thria a thu dik kan thria danga boka chu tiang chuan karon ding chua ka nia alomum ka tilet ling thunga amas vera chuan ZPM sarkar nuwa hian kan zirlai pol te thik thu hi ache sota sarkara hian beisina nei lian ani tikha tuna kan thil tona hian alang chiang hlea voina hian MSU in Kawng an zoa chu casual teacher college part time assistant professor zokani part time assistant professor mi somni le pakwa extend le na order oma wanga alung oi lovina Kawng an zo ani kan sarkar tir khan ke ni pon ti top kan dua tun tumbak chu ti to lo tur kan tia kan sarkar ma khan tum sari lai an service extend sak an ni to ni sang ni le som pania lo thok to te khatiang zonga re tak lo thok to te kha sang ni som pasari chawatangin last chance an lo ti to a zulai pod an lo nor tho heng ho hi an qualified an ne an lo ti tho tum sari la extend an ni to a ke ni sarkar in he atum dinan extension kan an pe chho vele nia ti top kan du tak meu amaro chu nu pui fanau pasalte chung kwa engkola engkim matana lo mang to ten nia a khongai na nen robi relang o tin tun tumba chu thei to lo an mani pokan thrila tuna po hian show cause notice kan pe ni sarkar ma sa kan show cause notice om toem pe kan la ni ngai lowa engwangin nge heti chen chan sin nia in qualify thei lo net an exam ma an pass chuan an qualify don a PhD an nei chan qualify don net exam hi kum khada voin he exam thea sani som pan hi tanga la qualify thei mi lo te khachu zirtir tu pon ni tlak in nim ni kan ti to ni zulai polte MSU te non kala nia kan thria e kan phala nei mi lo ngai chang ro u kan tia so kho notice po kan pe a mi na thok lai ti top hian ko dan kal thea state danga sarkar te po hian thiam lawan chan thena wangin show cause notice kan pe hi mi lo ngai chang ulahi kan pek na copy po me tin ani peng ka kan officer ten an thria amaro chu kan ti to ti aloni ta ka wangin voina Kawng zo anita a ZPM sarkar nu hian school education doya zitiu tu te kaldan hi kan cheka ngai tin kai app ti hi ti chuan ita alo thapian ani chu tuna hi chuan department zong in an mangvek
chu ZPM sarkar nuwa zirti tu te zirlai pol ten an ngai mo em class pon la thalo an ngai ven lo an tia kan malak na ni ai kal kan ti topa ai kal kan ti top ta ka chuan kan zirlai pol te pon on hoi sen ngam ta ama pon an soi lo ni lo tuna chuan an ming nen lam an on tilanga min ron puya kan thok kho ni kan tho ho na hi a tha chho zel ni ti kha kan ta lang tel duwa ai kal kan ti topa warning kan pek ton nuwa attend chu headmaster ten an lo la thupa attend chu kan official then khat ten lekha sir lai an ni an tia sarkar ma sign unqualified alak MR teacher exam nge om ti de po hi kan thria tangai in ka hria heng song te hi talan chawangai ta in ka hria chung kalu ma chuan tuna hian MSU tena mi somni le pakua an tia hi panhian boral to pakhat hi nikung kum to paron qualified ta ka bain somni paru kan nia chu part time assistant professor chawan ni ani baga hian Mizoram Polytechnic lungle a hian zirti tu pathum an qualified kan chora ten Mizoram Law College apuin an law mani chung te thleng chon so course na ti si kan pe ni ani ho kha engwai nge heti chen hai chel to heti chen zirti tu ini to minimum qualification po engwai nge nei thailo tin tu na he kan zot let me ka an ron kong an zo chan ba khin ma kan la ni contract zirti tu engam sa unqualified anoma chung ho po chu banin ni lo na chan turin soifia turin kan tile me kani chuten chon ma kan la kong zo lo sam ro ma kan la ti hian kan pen chuak kan ti to nuwa kong an zo kha chu kan dang theilowa ani po kanin bia heta hi chuan a sarkar lam ni to lovin a thok tu te lama hi ke ni chuan bana chang se turin kan nor duwa kong kan zo don ani tin min chan na chu ni sarkar mala nei ke ni chuan kan thopa a thok tu te laga hen kan lungoi lowa bana chang se turan nor kan du ti in voina hen aron peng chuak kani soi tawngin extension kan pe ka po hi nakum chung chau hi ni to nakuma po February chawani February ni chan po kum khata voin exam theinia June le December he bak chu thei to love reala sanity in kanin nora dia zirlai polte an chang to an zom kan tia tam takin net an ron nei to PhD an nei to chuti chunga he laya amma mitsia chunga loi lak lai anga athling lo po aloi lak lai anga zalen tura anin ngai kha chuni to chi big lowa ke ni chuan athula ni phot chuan ke kan pe nang kan ti anin soifia na hi apom tlak tok lo chuan ban te pon ngai hialing ka ring chumi a chuan zilai pol ten en pon kan la thok ho chho zelang tin an soilan lem lo sarkar ma sain samagra shiksha noya advertisement portal lo in zirti tu tam tak samagra noya zirti tu nilem lo tam tak an lo la zaruk don an ni chu ZPM chuan advertisement nen kan tia ngai kan tia kan la ta thlap thlapa zirti tu hi advertisement nen thlap kan la zirti tu kan lak reng a hian sarkar atangin abik takin minister atangin hei la ro hei atling ngei turani ti hi ala om lowa chu tiang chuan kalphung thar mi pui sarkar ani na kha kan tilang ani sarkar masan hoya chuan contract unqualified contract ziti tu te kumngan tho to chuan an thona han po solom chuan lu thei da noma chumia chuan an lo in dang heta kum ni chung in net anei turani tin in tiam kamnan siam tira an tlin lo chuan an thon le mai an ti ni kan sarkar nuwa ma kan lak tak na chuan net nei lo college zirti tu ang het turin file pakhat po an laputap lo phal po ni hek lo kan sarkar nan huwa he chuan net nei lo hi ang hetin kan la don lo ti hi ka soi du ni
sei tura tam khop mai MRT char sarkar ma sainan la khan engzat nge zariat chuang a khan za chuangin MTET an nei lo ni khang te kha talan ani vak lo hi enge ni o ka tia soyang khan kan thik tu the amma sa khan lo chetok lo te po niang he poi talan lo nga ing ka sia MTET hi sarkara chuan ziti tu ni tur chuan elementary kan ti big pol khada tanga pol ria da hen nei nge ngai ni sarkar ha ziti tu ni tur chuan khang nei lo mi tam tak khan sarkar ma san noya kha chuan nan lo muwa kan sarkar nuwa kumnga chan zanin pea a kumnga che chu an mangang ve ka kan ti ve to sia ti in tun tum tu a hian an exam to nge an exam don ka chiang to lo an exam an hai to viau ne update tak ka chiang to lo June le July hin exam hun ani chumi bak chu chan san nei to don lo sarkar masala kan ni wanga chance pelo ni lovin ZPM sarkar chun zirna kan ngai poimua qualified tam tak omkara unqualified indu sak awanga hetianga in nok ha chau thina hi to bro second tia MTET nei lo MRT char po hin top to don chu kan zilai swai tu te po hen an hrethoin ka sia kan in thil thar le ni ta sela kan thokho na sa azilai swai tu te ne na ron lenga zirna chung changa hian orot na ten ron thlen thina tiang chuan ma kan la chho zel dona ke kan pen chho ho zel dona zirna chung changa chuan a thazo kan ni chuan huai takin kan pen tlang zel dona ni ti ha kan ta lang du ani a to bera pakhat le lok ka soyang soiron ti na saboka tlabunga an nor chung chang kha po kha ka in soi fia talem lawa tlabung high school a son maths teacher pathum man ne ya BSc physics chemistry maths la pani ba ka M ko man ne ya chuan an jinga mi pakhat kha maths zirti to ommia lo na school a kan handa chuaka chu ba ka tlabunga mi arts zirti theitur zirti tu casual teacher kan da bokani kan pe a stiang chuan asem rual baka zirti tu in nei lo chuan nangnin pathum in nei boka arts teacher kan pe chiunga in dai so kang in tan rem chong so kang kan tia amaro zu tlabong so azpm ang po VC kan nei lo na munania chu chuan thilati har sat ta dewa tikhanan nuar ta ania mi pui hian hei po hi athudik ha kan hria ta nga in ka hria maths teacher nei chun kan lak sakani lova maths teacher an nei te jinga mi kan la amaro chu khutlang khan an palngang lawa ka hria thiam puina chenero chu kan ti chu ber kher rakha kan casual teacher a po fel tak mai sulai munina zilai te poina an tron kai pui mai alo nia siang chuan hetiang ani chuan ti in kan ama kha kan dalet le tlabunga mi ziti tu kan pek tu re ro he chuin chang thei lo ve tin mun danga kan da thunga kan tiang chuan kan ti ania mi puya ro chuan sulai chuan maths teacher pathum an kol ti ro chu kan hria ta nga ya adang an du to lem lawani chuan adang khachu kan pe thei ta bik lawa tiang chuan sulaya ma kan la ni ti kha kan ta lang tel vele ni lo me